HMANGAIH THINGTLANGPA Chapter 10 Ziak tu Mawitei Bawihtlung Picnic turin thian havin chiao luilam kan pana ri angal kan tumbok nen kanin keng bor viau mai valpuya ten an kar an thoa an bial nu ti an hruai ve bok kei ero Samuel an abai kin min phura reng pui ti havin an bike an keng ve boka kanin zuidia ti amai min vuan khen ro chu ti lo chu kong chelai kan tlu hlawangge ti nanui hak haka kanui ve haka akhal thiam zia ka sia ka lau thong lem lo ba ka min tluk pui don lo ti ka sia sem Christmas borvela kal leng o kapa te kadil to a helama manan phala kati chuan apur mel hle tak mo helama iman phot chuan idu du kan tiang ichak zonga piang soiro kati sak thei che aom chuan ti sak vek che kadu khulam iman karinga karil rualo ha man nen ati chuan kanui ara min duat viang lo chuan khulama ka mang mai thiani kan thleng chep to em kamong hian na to te mai nia kan tlan rei to si ti in adul thep le ru changa chuan ka ku a anunga ka bei than bok dik tak chuan bike chuan hi chu car chuan ai chuan ka pei zo ka ma se arei hi chuan mong vel hi akham ve du bok nen a she om ve lek lek sel kan thleng chep to khu en la chiao lui khui mulovem ni ti in kan sir lam chu a en zawa ka hoi hlei nem ka mit ka ching char char alom ti in ka tum deuh bara adul ron chen ta chuan anui ti ka sha thei koi ni vel kan tan le chuan kan thleng ani mai ti in bike chu atlan chak tir ta dewa konga ozol phei to a chu wang chuan anima na atlan chak ni asoi ang tak takin reivak lo kan tlan nuwa phai bu an chi na zol dup churon lang uarin apia chuan triau lui chu alo luang koi ngoi mai oi anuam don lutuk tin ka aw ngal chula Samuel po aron nui ngal hak mai phai chutlan pelin a triau kam phawang ro tui tlem lai ani awanga kam na triau vut le lung om na zol duya chuan kan ding hloma midang po ron theng zuin kan bungrua nen chuan kanin phor sap sapa tent aom velem lo awangin buk siam angai bok nen chem nen chuan thing hring chu kitin an buai ngal lai laya keini po kan thei ang chu lo ti ve in ma nu ni te ho nen chuan kan rak chul mai mi pa ho chuan thing chu ron pu khom zung zungin ko pangrin thei turin an lai khwar zuya chuti chung chuan mei cheu chuan in phelin triau lui chu a thuk lo na laya chuan kalin kan seng hloma kan aw chul mai khua alum viawe ti lo chuan a triau tui ero alo hi kher maya ka korvel ti hu du ri lovin ka konga chin hnuai lam chuan ka daya atopa triau chung lungpuya chuan thuin ka ke chu tuya chuan ka chi a anuam nge mai ra le lam chu bar maramani to a anni po an thok chu a mu phak vek mai semate ho po reibuk chu salovin an ron phei ve thuaya ro a hnai lo bok nen sak uluk ngai hek lo le an kor an ron phel rual chuan kan lo en thapa Samuel chu ka en reng a ep chu amoi tak zet ama sangin ataksa chu a in phut moi bok nen kalau en veng veng chu siani om takin kalam aron hoya chuti ilaya amit meng thuk rai chuan ka taksa ati danglam theinia kachil kalem khola angal seizet nen chuan kalam chu aron panta chat chata kima kaning avot lu tukadu to lo siam te chu aw chulin tui chunga chuan atlan si a kim boya chuan a umbok midang po chu an bang lo an rak chel chu mai Samuel ero chuan keima chu minron panding ngutin kabula chuan aron ding chata kalau en chau ngal ha mai tui cheng ve don awem ni aron te chuan kalu ka thing nar nara avot e mai ka konga chin hnuai lama hu chuan ka du tok mai kalau ti chuan alo nui haka chuta min choi lopin tuya chuan min hlang thanol mai sem avot lutuk ka khur ngal bo bowa nisa po chu sato lo takani ka kor zong zong chu a hu ngal veka tui cheng turin kala I hu vek lo chuan a chi lo tiro heng ho beng cheng lutuk shep halo hian kal tiang ti in lui kam lam chumin pan puin thanglama chuan kan chuka midang chuan min ron ngai ven lem lo chuta thui ve takan kal hnu chuan triau lui tui luan dam lai dewa chuan kanin si aduna sanga ka mu awang chuan man tumin ka uma kaman theilo rak vel chu Samuel chuan nui zat mel se thian min lo ther thung manan van har tak tin Samuel lam su ka pana nui suk suk hian min lo ko angal chat mai tui cheng tura duan an ni a anom na tur mun anom lai chuan man theilawang zana chakai kan khor do nia zana ma hian chosongin anwak chuak thina manan ol ati chuan ka bung ngat ngata kalama ron kun hiamin min en rana amit meng chu ama anglo takin athu tak taran mai ka hmangai che ti supin ka hmuya chuan aron fop zui ta sia min choi nolin akonga chuan ka in kher beta
kanin fop zui tamial mial mai adul thep zai le if spell chu sak zai zain ka thotoi hak mai sem ka o te chu akhur dar dara tui chunga tang chuan min chhuwa puin chiao vut chunga chuan min del tlu a ka kor chunga chuan azen lut ngal zat bok ka thok apa ngai to meu lo ni china voti mc kha ka sap pup mai ka hnute chu tham nak nakin ka hmuya chuan du tho zet hian a fop ton tona ka taksa chu ka kan ak ringot idu om tak zet ati chuan mais hat chuan ke na inuna mi pa om chun ni ka du aron ti le phei chuan soitur po ka hre to lo ma se ke point ka du ve tak zet ti hi ka sia ka ngoi ring awang chuan ka hmuya bok chuan ron fop le in ka ngong vela te chuan a fop thadan dana ka ke kor bula zena tum chu akut chu ka man sak ta chata du to kang sem ai thui thlen ka du lo I oi lo mai thei ma se kala thiang hlemania ka ti chuan aron nui suka ka ring hlel lo che in sum har hle mai ti in ka chunga chuan aron bok noka anui ngor dat bok ka in sum thei lo che pani ma se ka mangai che awangin kanor lui lawang che ti in ka ngong chu aron sia a hmui chuan love bite siam atum ti hria takin a chet nga zat mai ana deuh bok nen ka ner le sak thin ma se dan ka tum chuang lo ka mi ching diarin a hnunga chuan ka chul sak hau hawa usang puya ka ngai tu a ma se manen chuan andang hlakani a omson ta ka chuan thok la halin chung lam chu ka en wanga ani ero in omson ma se min la ko arun tho kan taksa te chu chiao vut akai luai bok avoti la ti em ati chuan kalu ka thingnar nara chiao vut chunga mu kan ni awangin ni sain a em sabok nen avot to lo shim I hlimem ka kianga ka ti na nia awa chuan azamin a hlau thong ti asia thei a kianga ka hlim lo aringa ni nge yang sem ka hlim lu tu kalom beidona le harsat na roma ka din lai nangi min khai chuak le a ka thei nge to ngai lawang che hlimna le lom na min peli a nangma in ring tok ro ikianga hian ka hlim lu tu ka nia ka ti chuan aron nui ta varvara ka thu soi chu ka ti tak bok akianga hian ka hlima zoi in usang puila ka karil runa te po kiangin tuna chuan nun bul ka tan chhole me kani pheito ang inti fai in thak ka du a voto e mai ti in ka thau chuaka ani po churon thawin buk lam chu kan pan du na kan thlen phei chuan midang po an lo in thak fel vek to nangni pahni kha khoyangin kala thian te zinga po om peilo te chu zana po ashanin muang cheu anti chuan samuel anen chuan in enin kan nui ringuta kan thom no in thak na tur chula in kan pi a korte tui film zat lon na lama chuan kan kala a chiao tu in ti fai chi ni heklo in bol zung in samuel chu mundang ka hoiti ri a ka zo rwal chuan in thak sokin ama chu kalo ngak ve ta thung ka khur beu po chu tia thom no ro ka hak ta ka chuan are ve mai boka thali atang chuan november thla kan kai to don bok nen avot chhoviao nge yang le sema po chu in bol rei lovin azauta thuaya zana kan chakai chitna mun tur chu ani hi ai kam bo puilian pui an la tamania ati chuan ka bungat ngata buk lama kan pheive ta ka chuan mei cheu chuan rung bolin mi pa ho ero an loin ka den thung pariat lek kan ni chungin kan thom ero ana phian le ngal ingong chu manu ni chuan aron ti sara angai na shilo taka ka en lai chuan aduk ka mai in thil ti ashiat lutuk ati chuan ka hup wata ingma kan ti lo asiam ve mai lom ka ti chuan anui haka buk chunga chuan lutin jambar chu ka hak thua ta dei choi kan pe ta ka chuan ei zuin kan ei thetla ngei mai sema chuan bong chin kan kana ati ho chumin ron suwa min ngai sakna chuan min ti hlim veng mai induat falutuk keini po kanin ngai zong nangni angin kan om kherlo walpuin aron ti hluk lai chuan idule doi khom pui ve mai la su ave mai ro ke chuan ka duat alom in thu soi wang mai in ka thul hek lawang samuela chuan alauti zawa walpuya chuan arun ngei mai mit mengling thlar chuan aron ena midang ero chuan an lau nui mai thung usang puya ai chuan samuel hi atha jok reng ani nu ngai zong thani thiame kan thian pai kalsan ho song che I kalsan ve chuan kan lom lo hle ang nui sang soini ma se an mela chuan an ti mai lo ti ka sia chu tiang soi su in nor lu chiani lo hi in siam watila chak a ichi thuai jok tiang u samuela chuan alo ti bung huta athu soi chuan min hne le riau to midang soi selam hi ani hi chuan adu ngai mi alo usang puya po kha afak chang thina ni kha
kan chan ve em chia valpui te nen vakal ru ke ni chu heta bu kan lo nga ka nge avot mai tin mai chu an ai de ya an ni point an ti lui big lo valpui le dongi nen kan pani chuan kan kala light chu keinin kengin an ni eroin chak ai thlem chuan turin kan bong sakerami ati thadeu ho chu luite a chuan an si a rei po nga ngai lo arim shein chakai chu anon chuak ngal zung mai chung ho chu an lo man ngau ngawa ke ero kaman ngam der lo an lian ro pui si an mi che na don lu tu se ma chuan an che lo nan an bop noi dewa chuan aman chat zela ati thang to ti asiat phur zetin ada na tur kan ken chu lo do in auring ngam si lo chuan thom ka lo chua le thina ani po nui suk mai valpui te pani ero an zeilo don lu tuk chu anin hau pa chara samuel ala in anni pani chunga event lovin chak ai an kwa tangron suak ma sa piang chu alo man ngau ngawa ari deuh nu chuan kan man dam to bok nen kan du tok zuya tlem tal in lam hon ka chak ngei mai karil ru siani om takin kan man tam boka kanin sem don nia khoi moi tin khai kha kalo khai chokang che ati chuan kan hial bik lo an tam si tin kan ken po chu akhat ti valpuya ten an man nen chuan tam tham takani khulama kha chuan mi zor lei top khania ba ka anwang to nen kan e zen ngai lo helama ero ke ma ngein atakin ka hmuwa ro pui ka ti nuam po ka ti hle buk lam pana kan pheipa chuan dongin nen chuan kan ti dun mol mola mi pa panhi te ero hnung dolin an ngoi reng thung chutia kan tong mol mo lai chuan thok le khana mishing o ang main ron ku grui thom ni main ka sia aron riputa ka hoi phok ngal shu mai ka doi sa nen samuel lam chu panin abana ka vuana dongi po chu ti bok lau su savani chu engma lo tu rom lo ti ma se ka tha muang theilo chu tiang kan ni awang chuan samuel chuan akut le lam chuan min kain zoi muang in buk lam chu kan pan le a chu tia min kai ta ka chuan kei po ka tha huai mai ke ma in omila chuan bakleng in ka tan che to ang buk kan thlen chuan reng pui te chuan min lo chhon wata in man pe lo boka in nei ve don lo naktuk jing chomya kan siam ero in eve thiang in lama chuan amman nakal zongin kan honang valpui chuan thutak setin an ti a rengpui te chu an nerna samai chakai chu chin thain mutna kan siama thian ve kan ni ba ka kan in hrechiang hlombok nen akop te chuan mut an tia poi ka ti mi alo ram noi ti taka thoma tam ro pui si ma ania mut ka du teu lo achangin chingpirinu ba ka sawadang le ran nung sham mak pui sia tur om reng bok si samuel nen chuan asira mui min ko hluna khowot noya po ataksa lumna awang chuan vot ka ti holo ti dunin eng mo kan soiduna kan nui le hak thin kamut ma mu hil su o ka hlawania ka ti chuan ka chala aron fop zawa min ko nget sau bok keipo chuan ka ko ana chuti ngetin ka khan zuya asir bera amua ma se ke ma zok chuan ka hlau thau mai engma hlau tur om lo ka veng reng don se lo muthil tumro sawasha mai main ti boy tir lo tur anti dan ve reng ania zanama chuzong an ni a lo tur om lo an hlau de izo kung se ti in ka hnunga chuan a beng theka a oma chuan ka mai chunorin ka mi ka ching chiala tlem chuan ka hlau na po are ve ta deu buk bang kan ping hlau chu awani thak hle ani chuti ni lo se har hlima movie ang khan thil engemaw in min lo en kur tur anga ngei tuat tlata all box si chutia min oita ka chuan ka mut churon chuakin reilo te ka mu hil tariai reya zanlaya chuan har zukin ka hoi phok sha a thu chuakin bon lam chu ka ena a thim mup mai kan pia tlang sang pui chung zola chuan bar malam khua alang petiara kan omna bulvel ero are tlok tloka ma se tui kam ti taka utsang le engemaw sham vel chu ala om reng thung muthil le katuma ma se ka har tu tul boxi ka che seka ka beng chu hupin thil dang ngei tua ka tum ngia lai chuan sihal aron ule chuwa an sham dan hi arap thlak bok nen sihal an ni ti sherek ma ila ka hlau tak set chutia kain hup choi lai chuan samuel chu aron hara ka kut chu ron vuanin ada sona ka veng reng che ka ti kha thamuang de vinomro engma hlau tur om lo ka kalsan don lo che ati chuan ka ko ngal roka ka hlau ka ti khur dar mai min koi dakin kalama aron kun hiama ka hmuya chuan aron fop ta chata a che dan te thu chuan min thong ngei mai ka chunga chuan bokin ka ngong vel chu a fop le dana a kut chu hlei zetin awa quality ruai mai bok ka ngai tu na chu launa la ka tangin ala peng chia ngei mai
chang ve vatin angonga chuan ka ku a noi lama min dau ul tu po chu ka hai hek lo Samuel chu athatoi hak to mai chu chuan kan top watangai ti min hriat chian tir viau bok du to kang sem kanin sum theilo mai don ka ti chuan ka bianga chuan aron nora midangin kan thoman hriat a hlo ombok nen kan tongzoi dun viau mai kan ti thei mai lo em ni in sum har to e mai ati chuan angai dan chu ka hriat thiam pui viau mai ka hria lom ma se chi lo kanin sum theina hi kan pani tan vek ani don tho naki na tan la khek zo kang o tuna tan chuan nang ma ngein min ven him pui ta che ka ti ta ka chuan min nor lui bik lo ka hmuya chuan ron fob le zawin ka chunga tang chuan aum sona itan so ka in sumang ka hmangai che ti in min ko a hluna ka ring hlel phal lo a chan po ke lo mei chadang aum pui le a len pui om ka shemiau lova chutia rei fe kan om hnu chuan kei po chu ka mu hil zui le tamaya semakiang a hi chuan kanina ang le zalen takin ka om theya ka ha dambok hewang hian aniang ka ngainat em ni thoveng tak le inven ngai mi lova kan om theina hi a hlure ngani ka rong bol chevel mol chu Samuel min lo ti boy reng bok nen khoite kaning ti in ka thir fian ken chuan atsala ka tuk lola atum ngal muk mai midang chuan lo nui haka ka ti boy to lawang che ti na kal sona ram noi lama chuan alu de bok va them vat ro abial nu voi khat nei ve na te ni sia isia thiam sham ngai nia nangma awang hian a hlimin abula om po anuam suta sin kan thian pa ani na wangin kan fak lo theilo mei chelama hian ton hriat anei lo lutuka puitlin tok lo na te po aneyang ma se she thiam adom sham turin kan ngen du chiani walpuin ati dap chuan midang po chu an lo bu ngata keipo chu tho chuakin Samuel liam na lam chu ka pan ram noya chuan lut vein ka hoi kuala chuta mongkung lian zet nge nga alawin so taw chu muin ka pan ngal wata sem aron hoi du thak lo thanglam chu hoi ngutin akuta kuang ku a om dan chu ka nuya ti zatak set a hnung lama tang chuan vako in kanui hak haka iti tau na ho e mai o sem ti khan om bur lo te ti in a malama chuan om tumin ka che sona chu vele ka om lo na lama in herle zelani chu awa boy thak thin tak em ka du lai ka ka udana wang chuan atak sapel lovin aron hoile zoka kalau nui mu chuan a hoison le ngal mak mai kabial pa mel tha lo hoite mo khoi mo kaning ti na ma chuan wading thutin a ngonga chuan zuanin atak sa chuan ka in per kaya katlak du bik hek lo min lo wan let ve ta tho I mel hi chiang dewa en ka du I mel thalu tuk hi kabial pa ni lovin wanangel te hi lo ni hial lo mo ka wanei hle mai bial pa angil thanei lo ka nei bi kania ka ti chuan aron nui nga suk mai ati tau te hian apa bik ngoi gatia chu wang chuan ka ti lui zelang ka zaka aron dek thu ta wang chuan katla don ta mai ka in ring man lo chu ka eu dora ma se ama chuan alama min pot ngal watin a oma chuan min pombei thlopa ka thodep dep mai min ti phulom khatiang khan ti to reng su katla chepani kha ti hlakin ka mel chhaungara ka tha ngai lawang che I hlau thong lu tukani kha ka khoi pha ka yom chung chuan in ngai lawang ti in mong kunga chuan min nor beta nichin khan ka mel thai ti thu kha isoi thanin ka sia ka lo mel thaviau em ni ati chuan lei chu azukin ka hoi sona mel thalo iti taw ka thlem na mai che ni kha ka ti chuan nui hoka ka mel tha ti te chu ka sia lom nang chau lo po hian mel tha min ti zia ka she ve vek a in chuang lu tuk chu ei lo zetin ke na ke chuan I mel hi kor dum bel mel that manen khan in an du mel ka ti ti hlakin ka nui vara alom lo mel chuan min tu nui za zual ani chuan anu puilol fanu kha ini ti na ni chu aron ti ve saka mi hnial dan tur le ashero puisia ka beng thlop don mani izak lo ka ti lai chuan amit san ukin ti fu in ti mel tak hian min ena ni e kabial nui nia chu wang chuan katan chuan lal fanu angini kalal fanu bik liao no pangsile tra bel zet a oma chuan ka beng ri thlopa idu lowem ni nang kalal fanu kei iveng tu pasal tha ka nianga englai po in min mamo huna chuan ka om rengang ka kalsan ve ngai hek lawang che englai po in pasal tha ten anlal fanu an veng him thin angin ka veng himang che athu soya wang chuan ka nui vera athu soya wang chuan nui verin ka ena tu na ithu soi thei ngil ngai su nang hi ka veng tu pasal tha englai ma min hlat thiang lawini hi ka hlat ta kai om chuan ilal fanu hi mi min robawin ila ka tangin hlataka min roi don ania tin ama chu ku in a oma chuan bein alung phudat dat chu ka ngai thla a
nun tluang pui te pahnih kha ron phei tor u chen zong rang mai zak lo lutuk cho kan ei don in ngai thei ani lo chuan ron phei ro u reng pui chu aron aw lung lunga thinrim aw ni lo ti achiang bok nen Samuel anen chuan kan nui haka lal reng pui kan ron phei don chen kan zong ani lo nang mai na ni lom ni phei ro min ti kha ti in Samuel chu enin kalila kati sapa ka kuta chuan ron kain muang changin kan thian te omna lam chu kan panduna sem engtika nge sa su thangte kan kamang akwa lai poiti kha kati chuan min ron envutin tun thatop lama hian o November thatop lam hian an thau zuala bu polte itum veng chu ati chuan ka phur nge mai oi thleng zung zung sila chuan kaman vele kanu te hawa thalak ka thonang engma ka thiam lo tur thuan soi boka min puir o tin phur za chuan ka tong siam siama midang bulkan thlenta ka chuan choi chu siam ngal zung zungin kan ei zui thuaya chakai chu an lian boka abob e po atui zual ka cho po ka bar man neu lo chakai bob e chuan ka buai em ringot ka du zia shin Samuel chuan asu sa bob chu thon zelin min ron pe zela lo nar moi vel po ka tum chuang lo ka ei lo na rei to bok e mani in ngai zong berte in lo in ngai zong lawang ti a lo hlu to ten om tin midang chu kan en zoka in nin om in dur in duat ve mai ula chakai ka i khat wanga lom lo phun reng su uwal pu ete po midang om lo lai kan ei tur ken in ro ruk lai ka mu ve vek cheu alang lo mo in ti hi lang thin ka soi zo rual chuan midang chuan an lo nui haka an ni pahni la soi tur mai shelavin an hoi lol ringot choi kham chuan ho ngal mai lovin luidung vela chuan cheng kol kan khorle te a sanga la tam ve viang ma se sanga lam chu kan boi pui du lem lo anin tha pun hun lai ani an ti awangin an zuwa khani a afuan veng po an om lem lo chutia cheng kol kan khor lai chuan ra le lama chuan no pang ron kalin tuyan chenga chuta no pang pakhat chu atlati hriat takin aw ngal chul mai sem man moro so no pang tu atlani a man moro tin ka aw ta chula chu vele Samuel po chu in phelin tuya chuan adai flut ngal leu phei no pang tuina alen mek chu apana ato pa vakhai chuak nolin waw kamalama chuan achua puya kalau thahuai mai kalau thong man lutuklat chutia awa chan the chu ka ha dam ngal song mai no pang nu ni ngei tur te po churon langin Samuel chulom thu an shil ti hriat takin an sibain an ko anok noka rale lama tang chuan kalau thlir ve reng bok sema po chu reilo te om nuwa kalam ron panin aron leu pheile a kabul aron thlen rual chuan kalau ko ngalwat a tha em kati chuan ka zo na chu a thiam ngal ti hriat takin a tha e kan tlai the pani kha anu te po anin thiam lo viau kha chuk tuang hmeng film khur turin katia an film khur to tura ngayang kal ro le ti in kan buk lampan chuan kan chuk zuya midang pan lo omle thap to dar khat vela kan hodon ania chaka hi kan khor bele don nge ati chuan midang chuan an lo du to chia lawaniang zo ariang u ba ka ke ni chuan hon tam em po kan tum lo aman tu hau khan hon tamula ke ni chu kan chungten an ngai na vak lo bok nen kan voi khat ei tur vel kha min petok mai ro u anti ta ka chuan in sem dia detin kata tur ero Samuel ta tur nen chuan kan da kopri a beka chuan in khung hlomin awal pui te kara chuan kan da lut hloma chuta a then chu bai ka chuan chuang la in kan in zui hota dia adia anuam reu e Christmas dona chuan kal le tak takangu o ti in sema chu ka bi a idoi e mai kan kal du to don em ni aron ti thung adula chuan siklakin ka ngoi zui deya ani ero anui hak mai kalkong sir vela thingkung lian pui ai zolama kala mu ngai lo pangpar tenen an om thlua an moi phian le ngal thingtlang nun hi ale lama chuan ha thak mel viang ma se anuam kati kong sir thingkung ro to zika savamoi le dangdai zz ka mu te chuan Samuel chu a ming ka zo zela zirlai bu chawa an ming che kalo hria thin te chu atak takak mu ve ta ka chuan an moi zual hian ka sia phaizol bu min tran eng thuk mai te chu mu nom kati in alan thei chung chuan ke ena tlang ramami ero an zai thei to thunga Samuel te po anin sak midang an roi bok nen seng tran an tum khania ka fe ve nge yang bu seng vela kala tel ngai lo ba ka an seng dan kala mulo bok nen tel ve nge ka du kan tlan thui tak zela chuan a hnunga ben ka ham bai baya Xiaomi TM iwangoi choi to ve aron te chuan nui hakin kamuta chuak ma se kong hi a chebok nen kanin soi nan kamu hil theilo sem izuk interview kha engti kang result chua don kashia chak em awang chuan ka zota police ani theilo chuan alom om don em bokani hei ai hian a hadam thenga baka ama pian nen hian ain rem thlupin karing ani tun tha hian result aron chuakin karing
chumia zirin ASP in ka ngal mai theya kaputia min puina zara ka van nei lo chuan ti na ma se ka tin lo puina poi chuang lo kapi le pu hi ka kalsan she ve a chu ba ka nang ma mu phalo om ka du chia lo ka mu pha ka hian om reng la ka du ati chuan ka nui ha ka chu ini thei lo phe chuan kan chang phato meu don lo che ti na ni mo thil dang ngai tu lo la inin sak nen ini thei lo phe chuan hei ai hian in sa chak theng chu keide chu heta ka om reng do na i chol khuna i lo ho thin do na lom katlan bo don pon ni lawa khatiang lam ngai tu su ipi le pu tan pon nom zo kang kati chuan abu ngata adikalom nangma awanga dil khakani pakhata midang ne na inom lai ka mu she lu tu ka wang khan ma se hei tu na heti hi kan ni le sia karil ru abuai noi mai ni hi mo ma se nuam sataka om tir chia irin tlak mi pa ni ka du sia tlingile chu ka du kho mai ati chuan ka kwa nget sawa heti khopa min ngai pui mo tu hi rei takalo ti shom chu ani sia le chu po mi parin tlak lo zet laka ni le ngal khatiang khopa usang pui ha lo in thup thei khatun thleng hian makalati kan pon lamlan dan ringot thi alo ni ber lawani hi sem karin ai de ni lo pui polisial ama po khani thei tur ni ti an soi vekania engwanga thul reng reng nge mo ini le mi te chu namu lo hlawin an man lelania UPSC SPSC vel po ipas fek thosia apoi mo berber i hlotlin to hnu engwanga ban san ngei ni kati chuan angoi wanga ni e a khomite ngein a ma poin alo tum thinin a hlotling chep to ti a ban san thu khamin shil miawalom hlotling thereng ani laya a ban san chan chu ka chak lo thailo o iti deke khati lai po khan ka training puite ngei po khan min be sei sanga exam min pe tu te ho po khan min fak viau bok ma se kanu le pa kha accident a wangin ka chana ti na ngoi wanga atan soi har sa viawani ka ring i muang hian kapi le pu hian sak vak to lawa officer po lo ni theite rengila kapi le pu kho har lu tuk tur kha ka ngai tu a kanu le pa ka chan khan ke ma min khong ve bok nen kapi le pu an lu sun lai kal san kha ka du bik lawani chen khat tan chuna hau mai thei chu tiang te chu na i mu huna i cho mai don alom om pui nen te po an om menga ti te khamin soi khum no ka adik tho ma se kapi le pui ka hre chianga tara nulama an thi san zom pui ni lo kha om pui tirila an zia pha ho lawang an lung leng tuarin an dam lo pui meng ti te kha kalau ve tho bok nen alak lo ka chol san khania ka in chir chuang lo tu na chon hei an ma ni na min tur na awang zukin ka han ti le ania ka tling lo ani poin ka vui chuang lo ve ati chuan an hnunga chuan ka bei hle hle a kalaina takzet anu le pa arwalina chan chuani mai sia engtin nge pui thing taka om thei jok ni ke chu ni la ka thei teu lo mai atuar chel le ti asiat mai in kan thlen chuan kan ina min thla ma sa te te a nu chingi chuan min lo lom wat mai chakai vel kan phor lai chuan alo phur le to hle a pase na puin samuel a chulom thu alo shil ve mol mol bok changtam jok ro u ati chuan kalo nirna nga sem iman vekania hon tam jok ro keini chukan ai atlema kan kham thawang kalo ti chuan alu alo thing nok noka kapi te an ha tha to si lova an ei the tak tak chung lo ti khana ni mai ka hove photange tin pon lama pana non lui tum viang mai la adu tlat lawa wang chuan zui chuakin tual thleng chuan ka thla a tlan chu hnu chuan lutin nu chingi chuan chakai chu chhum turin alo buat seya zan ri an lai bik lawa wang chuan chakai churin tumin kan ngak ta lo a chun zom le tur